ole kan re vang ta khop maya the enemy hi exam te lo na ya kan comments lama te request atam em awangin the enemy hi kan han chunzom le anga dangzel kan ti chunzom zel theyang em ka shelova mai ro chu the enemy big hi chunzom an tum chin photila athrang e tun truma chuan class 12 big te tan ani don ani masain the enemy chu engjung chang nge heton tu hi engjung chang nge ti han soi thuak masa photila heton tua hian Japanese doctor pakhatin ram le ram in melmak nakar American sipai nun na achan chu adan kan mu a azom na te a eizon na te ani na poimo takle anun na thlenga din mun der thong takada chunga mel masipai nun na achan chu adan ani a he thon thu ziak tu hian doctor ril ruwa ami hring puite lainat na le khongai na anei le aram ta na arin omna in buk ton zak zak dan aron ta lang thiam le ani ti chuan he thon thu hi kum sang khat zakwa somli pakhata Japan in Pearl Harbor a be kuma Japan tuipui kam kho pakhata thil thleng ani a America le Japan ram te na setakin an indo meka Japanese te hian American ho em a an ram chunga American an mu reng chu tha anin pe at reng ani ti chuan he thon thu hian englam nge tin zone atum a thim en sinang o the enemy a hian mishing te siam chop in huat na sang kanin huat na te keima ni le keima ni in siam chop ani atro chutiang keima ni in huat na sang te ai chuan kanin laina ton na le kanin mangai ton na hi achak zok ti kan mua Dr. Sadao hian damdoi lam thiam ani na angin amo phur na chu melma sipai laka po alen chuak thowa he thon thu hi rem na te mangai na te khongai na te inu naw na le mishing in za ton na te he thon thua hian kan mu chiang hle ani a thon thua changtu te lo en le chinila masabera chuan Dr. Sadao Hoki ani a Japanese doctor ani a America rama inzir chuak ani dot le chuan Mr. Sadao Mr. Hoki ti mayang o Sadao pa khani a afapa zirna ngai poimo em ani a tin ram mangai tu an nam nun phung von him tlat du tu ani a hana kan hu boka Dr. Sadao nu pui ani a America ram le khazir tho America Dr. Sadao nen in tong an ni nge a hi chuan adot le Tom kan hu a Tom chu American sipai Indona awanga tan inatang me kani a US Navy ya sipai ani adot le chuan general kan hu a Japanese sipai ho tu ani a adam lo me ka zai anga ya wangin Dr. Sadao chi a hi ama en kol turin a ring tok ani adot le officer kan huwa chu officer chu generalina atirka timayang messenger thuthen kual tur te a atirka thin ani a adot le chuan gardener Dr. Sadao te huan en kol tu ani a adot le chuan Yumi hi an ompuinula ani adot le the cook an e rombol tu ani a Dr. Sadao te ina tho ani trumdanga kan ti trin to tha ang thoin line by line explanation kan ti don lova a summary kan soimai don ani in riat thiam na konga apui ngei cheu bai sayang o Japanese toi pui kam hun pakata he thon thu hi intrana Dr. Sadao Hoki ya inchu toi pui kam maya oma lungchunga sakani thunga tui phone te le thlipui lo thok po ina ati buai phak lem lova lungchunga sakani a Sadao pa hian a fapazirna angai poi mo em thrina chuwang chuan kumsam ni patni mi ani in damdoi lam le in zailam surgery mo zir turin America lama apa hian atir liamane ti chuan kumsom ni patni ani in America kala kumsom thum ani in Japan aron let le a surgeon thiam tak ani mai ba ka scientist fing tak ania aming than pui em ani indo chuti mek lai chuan indo pui patni na alo thlenga Japan le America te chu in huale in beina satak an ni chowa mi pa puitling dang zong te Japanese mi pa puitling dang zong te Indona cultura tir chuan ni lain Dr. Sadao chu Indona thon chua ani velova
achan chu an sipai general risel that lo wangin ania Dr. Sadau chu an general vil tur le zaya trul pal hlo po a zai ngal thei turin ai khochunga la oma indona tir chua ani velovani tlai kha chu Dr. Sadau chu an pathlara tangin tuipui atanga chhum leivak in tuipui kamaron bo mek chu athlir meka anupui hana po lo chuak ve in thlamuang takin an pathlara chuan an ding dun ani chutia thlamuang takan omlai chuan tui phone chuan thil dum engemaw aron for chuak nol maya mihring ni na lang apai deuh khat khata chumi hnuah chuan a tlule tamaya chhum leivak chuan a khu bo le ti ngal boka hana le Sadau te chuan uluk takin an han thlir zuya chupa bok vak trok chuan la mu thei ruaya an hu deuh chuan tlubok nokin chechang lovin na bok phek tarengani an rindan chuan sangaman tu emo chesual tuipui na ron vor chhuah ni nan ngaya an vakal hnai man mo takin aum na mun chun wathleng ta a hliam na taka tuar ani ti a hriat renga an han en chianga a mel an han mu chiang ta a mingo ani hi tin hana chu phun deuh sapani Sadau ro chuan a hliam tot dan chu en chiang wat thunga anhunga tang chuan thi sen thar lam tak a chuak renga a hriat vele Sadau chuan tuipui hnim le pat ek seaweeds kan tiang chi kha lakho mina bel ngal zunga ni khuwa shelo ma se mi chumi ngo pa chuan na tuar ni ti hriat takin a room tria thunga ni Dr. Sadau chuan engtin nge kan tiang tin anu pui chu ronin anti theiom chun chu chupa tuipui a pailu le chuni in an hreboka hana po chuan angai dan chu lo trum pui ve boka anina mingo an mi khwal ani vai chuan man mai maba kan ni dona chupa chu police ne na an pe ni chuan tha ani nge yarin om bok si ani tingai na tak hrelo chak chuan chupa ni kho hrelo wa let ring chu an mel ran rengot moi ani tungai ani hriat chian tumin han en chianga American ani ngei mela alukhum da to taka chuan US Navy ti ala in ziak kala American Indo long sipai ani nge yan ring ani Indo na man miman prisoner of war ni in alanga atan na atanga tlan chuakin sipai ten an na lama an hliam ni in alang boka hana chuan Sadau an hena chuan tuya chuan kan da lut thei angem tin an zota ma se han tha ngot chu an hre ve tlatani hliam tur lo chu ni se inthiam lo na nei mi alovin khongai mi alovin police ne nan pe moyanga American ani angin an melma ani a maselan melma ni masel hliam tur mi awangin achunga thil thalo han thlen tir kha an ngai ngam bok si lovani an tha thei tak si lo chuan hana chuan an in lama zon chho mai rota ma se ngan chi a lo an ina an chen pui ve te ngai dan tur khan hre thiam hau lo thunga hana chuan an chi a lo te chu thudik hril ngal mai tha ti a adam le vele police an pek tur thut nen hril fai ngal vek mai kha tha ti a ti chuan an in rema an nu pa chuan chu pa chuan in lama chuan an zon chho ta a kongkhar sir lama tangin lupuin an pindan ruaka an zon lut ta ngalani chupa chu baldewa wangin ti fai phot a tha in Sadau chuan a hria anu pui hna chuan tuilum milak thei chuan keima nge in ka sil fai mayang ti in a in huam thu kha hrila masela an melma mingo le ngal an ten ruk kha apasalin an khoi tur kha angai ngam lova chuwang chuan hana chuan yumi kan siltir don nia ati thungani ti chuan an nu in yumi a ko chungin Dr. Sadau chuan ompui dangte an huan en kol tu le an chachum tu te kha lo hril ve thung don ani mingo pa mel chu chau mele mawang chuan amar phu te Sadau khan an tika ala om ve changchanga alungpo ala phu ve de ani ma se zaivat ani lo chuan athi har hau lo thungang kumsom ni panga ai upa ala ni mel lova thimai tura tan chuan ala nau pangma ma ne bugal fai phot lo chuan zai thei ani boxi lova achia an chia lo te la chuan an khoi du der lo le ngala aum na ruma po chuan an lu chil du lovani an pu Dr. Sadau chuan an melma a en koldam po chu an du lo le ani an chia lo ten an bual du tak si lo awang chuan hana chuan chu mingo pa chu a sil fai ta thunga a sil zo chuan Dr. Sadau chu a in zaina man ruanen a in peita hana chu hnim hlum pe ka ngai thut pala lo pe thei turin abula in ring takina omtir boka
hana chuan in zaila ya la mu ngai lo wangin wak tuar chungin atlan chuaka an huana chuan ava wak that ani sadawi ro chuan na chu ne so takin a thok tranta a anu puipo ziom to in andam lo nar bula chuan nimhlum a chi asa lapua chu lo keng veran boka Dr. Sadao chuan chu pa hliam chunga chuan a man ruwa chuan engemaw thil changrat a holfu ta lo maya awan ne siamin chu thil chuan andam lo kal a khoi lo chi ani ti chuan ol samhmel tak le rang takin silai mu chu a phor chuak ta nola dam lo chu ron phuzok zok ama sela ala har lo thung Sadao chuan dam do in a chiwa amar phui ro chu aron chak vele ta deuh leka adam chua po abe seom vele ta ani an sia lo tu mai nan dam lo en kol lai chu aom na pindan tak ngel po an nai du lo wangin hana chuan chu tlangwal chu en kol chun zom tangot maya ataksa po chak chho ve ta tel bok chuti rol chuan melman en kol miawa wangin an sia lo te chuan in chua sanan lo tum ve meka chupan lak lu atanga ni sari nia chuan an sia lo te chuan an in chun chua san tange a chumini chuan andam lo chu apek nuwa apasal chu ati tur dik tak chupa tha emo police ne na pek emo an ti thei mi alo mai chu hreomati thu hana chuan a soi chuak nge ani ti chuan an sia lo ten an chua san ni chanulama chuan sipai thukheng tu messenger pakhatan ina lo kala uniform ha katiangan ina rongkalta ka wangkhan an chia hlo te khan an mani chuan hekta ngain man in ring ranin hana chuan alo hlau man viau maya masela an mani man tu tur ni lovin general na ron chu le wangin ain kol tur Dr. Sadao rong ko tu tur alo ni lo mai chutiang taka no puya mang ang reng mai ro chu Dr. Sadao chuan hreomati ema an mi khwal chu engtinamo da bodan ti bodan zonangai ni na ria chuatir danemo khatiang kong kha zona tum tarana ne general ave en kolna chuan Sadao chuan ami khwal pa chanchin chu a hril tange nge a general po chuan Sadao na en kol chan a soite chu alo hriat thiam pui hlo maya Dr. Sadao chuan a tha thei miau lo wangin mi that tura tir thin assassin ati te chu Sadao in akala chupa tha saktura atir tur thuin anin thla ta hlawani an tha to hnuwa po aruang senghoi sakthlengin ain tiam boka an general chuan Dr. Sadao kha ama mo ema wangin alo hrethiam viawani ti chuan an mi khwalpa omna room kongkhar chu zana kharlo tura intiamin Dr. Sadao po chu in lama ho vele ta Dr. Sadao chuan general nena anin rem siam na shereng chuan an mi khwalpa omlo hun tur chu angak ta fan maya alo bo dei kha be se ani zana po amu hil tha thei me ulowa ma se tu ka chuan an mi khwalpa chu dam thatakin anina chuan alo la om renga atuk le apo ngai te bokin alo om tho maya ama la chu ataksa chak sotin abianga te po tisen te aron lang vele tran to ataksa kha tha chho chak viawani general nenan tumdana tha ani tak mai boxi lo wang chuan Dr. Sadao chuan ruam man na dang nei mai kha trulin a hreta ami khwalpa nena chuan zanina kalong leng hi tuipui kama man mai thei turing kalo da anga imamo tur chole thomno te kalo da bokanga tin ani na tanga lang thei khiarkar te takte pakhat tu ma lu tu omlo na chuan inkar kai mai turin thurona petani chuta chuan Korean sangaman na long amu ma chu omanga longrem changa mu vele chu thliarkar chu a chu asan to mai donani Korean ho chu indona khan Japanese ten na trang ho an ni lo wangin Korean indo longa kha an mi man pa an mi khwal pa achuan kha chuan Korean ho chu atan khan an lo om velem lovani chu mitlai kho tim vela chuan ami khwalpa chu chua phuita torchlight ape nitlak don vel takin chu torchlight mang chuan ron signal train turina shelani ei turan ei to lo chuan voini tlai nitlak rualini ron met enganga adam tha thliarkara ala omrenga ni chuan voi khat aron met eng zau thunganga ti chuan Dr. Sadao khan ami khwalpa chanchin kha a hre donani minan mu hlo oma wangin zana khothim nuwa hrim chuan
light khamet eng mi alo turina shrila ichuan Japanese thomno a hak tira longmang chuan an mi khwal pa chu in kar chuak ta ni thliar kar a thlena a thlengta ni ti hriat tirna na torchlight aron me en zau thleng chuan Dr. Sadao chuan an mi khwal pa chu a thlir ta reng ani an nu dewa chuan Dr. Sadao chuan general enkol tura ko ani le ta chopchil takin zayangai le ngala darkar som pani zet maya zainu chuan general thi lo om taka om po chu ma son vele thei lo ani Dr. Sadao chuan general chu amitir te anron kal hau lo chan po azot ngam ri lova a chan chu general kha taksala chak lo ema chuti rol chuan an mi khwal pa a om tak lo awangin an sia lo te po anron let vele to boka an sia lo te khan thu nei tu te hena an report lo boka ne an mi khwal room po antify thlap to a arim mare na turin halrim tuite an hal boka general a zai tanga kar khat aliam le nu chuan Dr. Sadao chuan an mi khwal pa atlan chua thu chu general chu hrilta general chuan tha sak tura in tiam thu le adam lo awanga thei ngil tak thu lo hrila lo in thla hrung zok khopani karon tir lo na chan po kha American pa kha ka hotok lo emo karam ka hmangai tok lo awang po ni lova kanat na hi na ve ema chu wang chuan thil dang ka ngai tu thei lovani ti in Dr. Sadao bula chuan a in soi thiam tang nge a Dr. Sadao po chu khan mi khwal pa tlan chua lui tira khan angai lova aring hlel zui lo bok ane chumi zan chuan nitlak lai vel tak chuan clear kar lama tanga torchlight me phe changin Dr. Sadao chu clear kar lam hoi na ding wanga khothim thleng chuan eng ma ron phe tak lo wangin ami khwal pa chu hlotling takin Korean longa atlan chuak theita angaya chutia a him nia hriata ka chuan chu mi ngopa an mel mani boxi thi tir mai theilova mi a en kol dam ta chu makai in ti ema khatianga ti mai kha eng wange niang le ti in ngai tu let wangani khati zong kha the enemy chu ni a thon thu savior rolin ti khan toite in kan soya in hrethiam theitura ngaila in exam nai chho to a board exam nai chowa he covid-19 awangte in harsat na tam takin tok chowa class po kalmu mal theilovin zirlai tam takte in oma chutakara keila kaloin thla da veya in zirlai te karon upload ngai tami alova min lo hrethiam sham ula exam po thataka ma chon turin du sakna kalan chewa polsom pani in sikul kalchunga in exam na nung bertura lotlin na thatak in chan theu ka du sak chewani in zawain thadewin exam chang ula taima takin zir ula in ma bak zelatan tunain zirlai te hi atangkai chho thei vekani ti kha hria ula thanem ngai takin zir ula exam pot luang takin hrisel na thanen beiturin du sakna kalan vek chewani